vai si pai hi om lovin an rama ho vek po ni sila mani ke ding theram po ni mai la tuna in ru put ji ai chu saltang ji ani ti show mani le mani ke be chuan kan ral me nga sin he film ma hian kan hmuh dawin trailer te ka tiang kan lo hmuh to ang deuh khan in ka te ram buai base kan ti pon adik lo na on chuan ka the chuang lo ke ma hmu dana chuan a chan chu he film ma hian thil tam tak ka tiang in ka buai te po khani an in hmu do na chuan amaro chu ti rual chuan a film ma po hi base chu true story base kan ti don nge khang kha chu om tho me amaro chu hetia man lai chan chin kan thiata ani tak ang kha chu ni chuang lo a chana chu he film ma hian ke ma hmu dan ka lo ka chana tia ka lo script te ka lo siara ka chan chu ka hmu dana chuan tangwal mi pa rual base camp te ya kanom khoma mi za sang min entinge ni mi za sang an omani chu ta chuan in hir khona te le khatiang thil tam tak a thleng don ani chu tiang chia chuan ti mai teng khami na a portrait chu atuma ke mana ka lo hria da chu khatia vai ho te vai in ka boi noi le entinge ni ang ram buai ngor vati lana khatiang lam ai ma khan ke mana ka lo hmu dana chuan he film hi chung ko pakhata poina chan chu vek thei ni amaro chu khami a kha atum dar zo ka chuan chumi a chuan om zia chuan ke mani hun to na po kan mishing tunlai lo aponianga kan society nga te mi za sang te veng chunga te khatianga khan mi za sang kan om khom ni chu hun sang train kan kal khoma chuan khanga khan kan mi zia entia ka tiang mani to ka thai ti na te felin ti na te le sual lo in ti na te po amang khanga nga khan mi za sang kan om khoma khanga in ngir ho na khan i nge liang khang kan mi zia mi kan vangai san lo na te ka ti dong nge kan thenong khoweng te kan ngai san lo na te ka ti dong nge kan kom thlang pa kan kom sak pa kan ngai enga ta ma kan ngai lo kan ngai big lo ang si te khang kan in hirng ho na kan om khom na hian i thil ra tha chua lo zia i film hian portrait ti chua ti lan atum ni ber hian ka ria ke ma mu da na chuan chu mi bak lo wa chuan in hu turang chi te po khatiang in kap le sorry sang chu aron om dona amaro chu in hu lo in chan lo khana thil thatak in hu ngai ka be sei